Ricky episode 2 di zun nge ruihhlo zun pathian wangin OST katan damna ni si ziak tu Elija pa Valpuia khawlhring ti chuan chu ei khamdar so marik chuan Ricky po chu a phur kher mai a chan chu a mei chedu berin in mu puya asomia walom le Ricky a po rui thei thil latima se a fim khur kher to ani a chhuwa ma chuan voi khat an par le chaka waleta sing khat vel bor chu aka chuan a waleta chuan ATM card chu ada ran boka a account na hian cheng noi somsari panga vel om bokani ani tlangwal tan chuan a account na poisa hi atamma ma ani dar som pakhadari chuan lalthanin in mu ang atina chuan a kar chuan alo ngak ran to a thlen nu rei lote a lalthani po chu a scooty in alo thleng chop chil ngala oi lalthani han du omzia hi lalthani hi nularia lam nulango lam fitnga le in chili vela sang ani a amit meng por ram hian ani mi mit la tu berpo amita nui sen sen pa atlangwal an mel ngat to hi chuan tu tlangwal po ni se an tuiral zel thei tiang khopa charmnga du omzet chuan Ricky chu ron nui sen sen pa in karon tlaim petrol karon thun koile a kare pha ta ni hi in thiam lau mel devin aron ti a Ricky chuan tlai love nang ang nula chelo lu tukte chu ninga po kan ngak payang chu alo ti thop sat boka lalthani scooty chu park tha in Ricky kara chuan ron lutin Ricky chuan lalthani khabeya chuan akut veilam panga lo khoi dakin an mo azewa millennium lampan chuan an tlan chuak ngala thlathum don an in biak to lawa wang chuan Ricky chuan soi turanga khop mai lalthani na thil ti asia ang ti ahlaw boka a fim phur hle maya an tan lai chuan Ricky phone chu aron riral rala an en chuan a thian pa homa changa lo chuak kha ania a ming chu te te a an ti mai china Ricky chuan phone chu pick up do lawina ring ral tir thaka a nu minute ni vela chuan ron ring le a lalthani chuan pick up ta che thilpoi mo te po lo nia nge ti pa in Ricky phone chu alo la a ming safe dan miswal pa ti in a safe anyang tunge miswal pa chu alo ti chuan Ricky chuan tan venga mi nia iselawang ti in a chang maya lalthani ngai dan chu ani lo teu kher mai nang hi ron betu che chang hian ila thatchia lawani mel ati ta ka chuan Ricky chuan chulam po di lo poisa puk min lo di la ka o e chawak du lawa min ron biak le tu mani kha ti in eng tin tin emo ain soi fel thei ta sham zo ka millennium hnuaya motor park tur chuan an tlan lut ta a lalthani chu lo chuk ma sa in Ricky chu motor park zwa a chuk ma si chuan te te chu kol le tin min lo phone chen su ka pick up lo te chuan she thiam ve mai ta che enge boina ka ne nyang ti te ring thiam ve mai la vin se ta ti in phone chu ada le ngal thwaya te te chuan o he pa tak hi chu atiril ru newa millennium chung an thlen nu in lalthani hi enge mo surprise adu wanga millennium a hian shwaya ni a doran thlen chuan Ricky chuan a wale chu phorin sing khat chu phorin lalthani chu peta a idu dui lei theyang ati ta ka chuan lalthani chu a hoi hai khop mai amit menga po chuan engma a she thiam lawani ti a she theya lalthani chuan enge ni ta hetiang em atam in pek te chu ba nuaya lo ti in Ricky chuan lamai mai ro ka surprise che ni kha idu dui lei theyang ati ta ka chuan lalthani chuan Ricky biang chuan wachuk zeu pa in ani le duat kalom lu tu ke o ati a Ricky chu ahlimani ti amela chuan a she theya Ricky le lalthani te local pe la piang chuan an enjoy dun wang zela an in me chiang e mani hemi te pani zet hi chu pathian po khian in koptur ni om taka adwan ang mayan ni an wahan in me chiang tak em an pani in cheina simple deuh si in me em dun zel si an in cheina hemi hian couple suit an haduna lalthani chuan jeans ke kor pol dalam hi a hadeu zaya t-shirt var simple deuh habokin chapala bun boka a ke chhia sei thlau mai te chuan chapal bun te chu in me hlia mai asamla adar china in vosiau boka amit mu pol hring deuh ngal hian ani lan thatir em tu chuni
anui zonga abiang sumlo langkal hian a thatna hi anem nget chiang bok Ricky po lalthani ang thawin t-shirt var tho a ha a jeans pol da lampang tho ha in chapal simple deuh abun ve boka sana in ang chia an bun le zel te mutu te thlir du na po chu ani Ricky hi pasmart tak kan ti to kha a hairstyle uluk thin zia te hi o akal chwa don reng reng hian a hairstyle siam nan hian hun hi adu rei zel kha ania anui zong te atong zonga mi mit laber tu chu a khabe phir lo langkal hi ani hei tak hian ani tipa zwal ni amit meng hi chu korean de lek zim ve chep ma se zim ti azim sit set ang hi ani lo amoi tok viawani me chetam tak luan liam na po amit meng hi apa ti ani reng boka chuan mizo hla po tun lai hlalar tak an phwa chan na hi rikia hi ni so pa so a mela tha anui mel moi amit meng anal apian zia re nga moi nge ye ti mewin la thulama po an lo soi chan reng kha ania minga chu bazara police in an lo man ve mek boka kein nga lai mai an lo man sakhi alonia WhatsApp message in Ricky chu thil om dan vel an man thu te aron shila Ricky la chuan open wat si lo minga ril ru ha lu tuk chuan Ricky naw me chia hi a phone ringota Ricky hi ka phone tlang thei si lawa ta message en vat turin lo shilte alo ti ve mek boka Ricky naw chuan Ricky chu aron kola lo pick up vata umingan ka betlang thelo message ka tu chia ringota message en vat turin du che ni chu ati ta ka chuan Ricky chuan minga police in an man ti la chevelo chu hotela an lo in no parlai takalonia Ricky chuan thil ka order belange ei chawang rila cham to lom le ti pa chuan adinga kalphei pa chuan WhatsApp message chu an opena minga message chu ti hian alo in ziaka chian pa hey police in kein nga min man saka tuna hian bazar bullok apa khan ka omeka phone hi min lak sak don na wangin ka biak thei to don lavania min ron ngai ven don nia ti hi alo in ziaka Ricky chu ding chuta aril ro chu ha mel le mai awamak chini o rui deuh le dam doi ak chung hian an kal chuak thina tin ni zoite ina ti deuh sapa until ei turava order zo chuan lal thani lam chu ron pan phein lal thani bula chuan ron thu a akut chula ina khoi sak nyap nya pa Ricky chuan boite thathum chung khan tinge min biak du mi alawa ka ngai theilu tuk che ka a thei hel che pasin ati a lal thani chuan I mo ka du ber chu I rui thei thil ti hi ngei makla ka du ber chu ania chuan in nei lam te po hi ngai to ve to ila ka ti la ya I rui thei thil ti ka sha chin hian e kana vek zela sin lal thani mela chuan ati mai mai lawani ti a sha theya Ricky chuan boite nang ka ma ale ka hnunga ding tlatla thataka min backup zel chuan heng swal khura tang hian min chan chuak the sin kama mo lai tak che in engkima phone ala ni se biak thei mia lawin min block vek khachu kana venia Ricky mita chuan mitwe ron tling deuh pama lal thani mu tur nge chuan Ricky chuan amit tui chu a shu fai wata heng mitui hi mangai na wanga lo chuak nge in bumna mitui mai mai zok until ezo nu chuan lal thani chuan korlum engemo han en le zwaila sangli lai lo ombok sia ati wang chuan korlum en tur chuan third floor door pia ber do tua chuan anlu dun le a anlu tur chia hi me se pakhat hian Ricky chu ron awlau lau pa ina ron tlan pheya Ricky chuan het tunge moni o atiri lu nau nawa lal thani ne na chuan I du lo wathlang la phone kan manglo kanga karon lut ve nga lang ti pa in a kai na kut chu atha a lal thani po ama chuan dora chuan alo valut ta a Ricky chu chunu lam hoi phei chuan man mo de wina kal pheya Lucy chu lo ni in Lucy hi Ricky le lal thani ni nan in bek zok la ya thathum vela Ricky lo kop ve zok kha ania Lucy chuan Ricky tinge ka message tun ni hi thum vel hian min chan du tak mi alawa aron ti bor bora Ricky chuan ka boy theilu duka phone po ka khoi man meu lo ti a phat ngia lan tuma Lucy chuan oi omlo e maya I online pon ka message mureng chinang min bia ki tum lo shim shimani kha tunge tunai kai kha khoi dora nge lu engkim kan in ngai zon thu ka shil vek don ti pa le kalnga la ruala Ricky chuan akuta lo wan ngal vatin ka kazin ani kha kani fanunya
kolasi paminia alozina ka bazar pui ni kha ti in alo phamar ngal zung boka chuta lucy chuan oilo mel zeta riki mittaka enpa chuan lucy chuan ini fanu ikazin kha ikai kher karing lo ma ni u naw nu te kholai an kai kher ngayem ni alo ti ta ka chuan riki chuan thil omdan hi afu vak don lo top mai lal thani na sha chuan athin rim don ti ashekara riki chuan idea chadeu ashe chuak tuta ATM atanga apoisa lak chwa cheng sing khata tangin sang ni zanga chu phorin kha hei du leiro kalsan photang che ati ta ka chuan lucy po chuan poisa amu ta ka chuan kalsan ve tamaya riki chu nara hlit phoi angwai main athol hok thei hialani thok la pap pa in minwan ti hlau thong man ve o tinwa no pa in lal thani dor lu na lam chu apan phei ve ta a lucy hi chu poisa a chil huam ang chi hi ania poisa nei theina ni don chuan za vak a shelo top mai anti ang chi deuh hi ania poisa a hmu nuwa akal ngal nal dana khan ami zia tur ang chu eng angami mol bertan pon a hai thei lawani lal thani le riki te chu dora tanga ron chhuakin lal thani chuan a poisa man ban sang kha zanga chu riki chu pek le atuma riki chuan kapito chelom akchamai mai te ti pa in a poisa lo pek atum na kut chu alo nor sona anron pheilai chu lucy chuan atar mit dum kara changa lo enreng pa in aril ruchia alo chhuaka ti hian riki hi kani farnu ati hi abial nu ni nge yang a mel thasya chan mai ui don sia riki hi blackmailila poisa ka du huna kadil to mai don ani ti in ril ru chetak mai chu apu a dorle lama tang chuan ron hoi chuak pa ina nui vera oi he nu ril ru han chat em zia hi chu o ama chunga thleng se du angem le lal thani scooty dan an thlen chuan riki chuan lal thani hmui wam sen hama tak chuan a hmui chu chuk to in avoi ni nan an muah le ta zewa riki chuan zana kan in bidon ania ti pa in lal thani thil level chu a scooty seat noya chuan ada saka an in veliam dun ta tlaidar nga arik chep chuan riki chu bazar lok apa chuan an duty officer chu be meka riki chuan sar avo in chuna in man kha kan nawania engtia hanti chinge ni don ati a duty officer chuan thil engi mote kan la zo du don awangin zan in chu lok apa hian ria kanga chuan naktu ka ko ta kan shwaya nga achung thu an relang chu bak chu kasoilok theilo alo ti tak si wang chuan riki chuan engemo hlau thona neya ando phuna keima te min lo soi kai pal mayang a ti te hlawa wangin ming thana chu mu dan angai to ta a riki chuan lam siamin ani le sar a chu ei turte ngai to sak pa in ka mulok theyangem ati chuan duty officer chungoi wangin riki lam chu aron hoi chuaka o a chu ei turte le athil ei tur dang po ingai to sak theyanga minute thum I hmu kan phal sakang che ma se mei zia lam chu pek thei lawania o ati ta ka chuan riki chuan fui chu atum ril ru khop maya a chu ei tur te le ku wa te zial ero apek thei lawa wangin thilma mo tur chu azuklam khoma duty officer ne na chuan sar he athil ei tur te chu ka zuklam khoma ka va mulok dona sin ati ta ka chuan officer chuan ole ma se minute thum ba ki mu thei lawang ka ti kha o ati a lock up room lama chuan constable pakhat nen chuan an inzui chhota a constable chuan kongkhar chu hon sakin ma se lock up chunga so chuan ilu theilawania bar kar tangson mamo ho chu ipe mai don nia ati a athil mamo vel chu pek pa chuan riki chuan minga chu thil chi sang a shil mola naktuk emo zana emo hian thilan zot don chi a engmai soi chuak turani lo ka thil ne sa awai na ni khamin man sak iti thlat turani ati a awain bagalam atanga min ron pek itimai donya tiang chuan eng ang pon zot chi sela I chang tlat turani inai da te khailo soi chuak ange chuan ka mingi soi chuak turani lawanya keman karon boy pui ve kangche lal thani phase wana she turani mi alo ati a police pa chuan riki churon awin in mu huna top to aron ti ta ka chuan riki chuan a jacket thak lai chu phelin minga chu apeya a chwa santa a minga chuan riki thil ron pek chu eitumin tiffin te chu an hong kwal dan dana tiffin hnuai bera chuan engemaw thil hi om tlatin a hria a an enchian nak chuan a nui var vara
chian pariki hi chu o katan hi chuan lawan thatak em ti pa in number 4 kein chan vele series chu a akta zawa athil ron pek chu ei tamial mi ala a eizo chuan kongkhar bula chuan da a lock up chunga chuan ek na tur hi septic tank pakhat omin chu puan hian anzar hlia maya puan zar phena chuan riki thil ron pek chu awati tamul mola chuan butzai relin bangkila chuan komol pakhat chu pha in rike jacket lo pek kha asina amu a thil emo angai twa neu newa naktu ka korta thil soidan tur vel te chu angai twa na samaya riki po achu ei kham chu tv ya chanchin thar en pa in thuthleng se ya chuan amu de uzar maya anveng information atang chuan chia to thu hi anron puanga mithiming tlangwala rindika kumsom ni panga zan ina arwang hilumen pui turanianga naktuk dar som panya vui turani ang anron ti ta ka chuan engtia thinge niang le ti a angai to line whatsapp veng chung group a chuan zwal ko post chu a chhar ve mek boka tlangwala rindika kumsom ni panga apa pusang khu ma v section thi chan number 4 od arwang hi zan ina lumenam ni anga naktuk chundar som panya thlan muala vui turani ti chu achhiar malmala riki chu phude zoka awan poi chin tak em keini po kan la tireng ani chuan hetiang hun hi kan la tong ve thei ani atiril runyap nyapa lal thani chu mithi ina kalve tur thu message sina shilwata a phone chu da in mithi in kal tur chuan in siam malmala mithi ina kal tur a chuak cha chu a thian pa te khana run phone le a riki chuan phone chu pick up in te chuan kein thum kawadu ve aron ti awangin in lama chuan a let le a ron man mola mithi ina kal katumania atia phone chu ada zui ngala minute som thum nuwa chuan te chu ron thleng ve ngala thilan in pek zo chuan te chu bai ga chuan chuang chho ve in engrual nge in mithi chu engtia thi nge ati a riki chuan kumsom hi pangania odi thinia ke po tu na mi hi ka shal zo chuan ka ngei to don ani ati zom ngal zata te chuan nang berini nei lo chuan khoya mi nge kan ngai to ta kang a soi zo ma chuan riki chuan nang pong hei tu mangche kan lati zelani chuan kan ma hun hi kan shemia lawania ti in anti ti borbora te chuan ding te heta hian kalo chugang te in mangtha in an in thla liam ta a mithi ina lu ma in lal thani chuan message ron chang to mtn turina phone chu ala chuaka lal thani message a chuan ole ifel chine tlaiwari tu mem itum chuan chanchin min lo shil don nia ati awang chuan riki chuan ka shelo le dar ni vel bora ka ho mai don mi chu o te ka tir ruwa kanin biak thei to lo takin tuide wini mu hil don nia mo ti in a reply ve ngal boka mithi ina chuan lutin tlar hnung lam thutna ol la oma chuan a thu a thut pa chuan chongchain a chongchai zo chu mi hian an endeu thap hian a in chedeu thata angai twana chuan number 4 te kan khoya wang hian mi hian min endu bika a in ngaya rui thei thil ti lo po a thoveng taka an omte hi a order ru ema eng anga poisa nga po ni ila a poisa nei dana diklawa aril ru chunom lo na tam takina khat thawa eng thol taka alan ang hian si lawa aruk chuan duty in min man mayang ti lau thong reng renga hun man te hi dik tak chuan hne in a hning hlua chin masi athil kol hi alalak lo maisia heba khi chu ka ti to lawang ti ina in hnem le chin zoka chuan jing lamdar ni arik chuan riki chu a hota a ina thlen chuan phone chu phorin lal thani message chu pahni alo oma ama sajok chu daria ta ni in iwa han re le cmm ve mithi ina chuan i lut to ami kangai chenia ti le a pahni na chu dar khat le chan ve chi ania ila hola mi duat milo chang si lawa kamu mai don nya mangcha o mo ti hi alo ni a riki chuan lal thani message tur chuan in ka thleng chia ka duat ka mangai che tui takin mu hil molang che mangcha le ti hi anu chha ve boka number 4 chu la chuakin voi khathit tur chu asiama ma se aril ru churil taka chuan a in thiam thei to thlot lawani ma se chu tia chop chil taka a han ngei thut chu har ati ve boxia in thiam lo takin ati ru thin chu ania ati zo chuan muturin khumlam chu apan phei ta a